Nizan September ni som pahni zana ruatam taksu rawanga tuikual lui lianin alak Pu Lalhmingmawia kumsam nga le pali PH lalrem veli pasal chu zawn mek zel ani Pu Lalhmingmawia te hi din thar veng mong tuikual lui kammaya cheng an nia nizan ruwa sura khan tuikual lui chu lianin an kom thlanga an vok in chu lui hian achima an vok chan chuak tura abe na lama ama Pu Lalhmingmawia hi tuilian hian alata nia hriat ani Pu Lalhmingmawia chet sualdan hi chiang taka mitap mutu anom lova a hriate soidan chuan tuilianin an vok in na chim taka wang hian an vok chu mun him lama son chua atuma a huanga ta an vok chu khal chuakin mun sang lama khal chho atum lain an vok chuan thlang lam apana chumi hazuk boy puile na lama chuan tuilian hian alata ni in an soya hetia chet sualna a thleng tian hriat nu hian a thlang loka JCB operator chuan mi hring ni om tak tuin naron len thlak an mu thu an soi ani he thil thlen vele hian veng chung mi te chuan Pu Lalhmingmawia an zong ngala luimong lam veng tepo bepop ngalin zon ni ma se he video bo sai lai thleng hian mu alani lo ani